cái đó cái thì đó này cái bữa xem cái đó cần số mấy anh bữa xem thì mi trang từ bốn năm tuổi là một trắng lé to nè anh nụp lùm hai cần số mấy kan drama ron chan tur hi pu pui khua hian thu oi masa te dia kanai te musai tur te hunda local bo zo lama ai pho chop le te laka clear te mo pe te kain anoi te lak ni pon gain sa thiam don ne kum sang khat zariat le tim balam khang pu pui khua ring tu nat lep em maya chuta chuan missionary pakhat hi arong kala thu soi lok maya ti chuan thu soi ti sumin an lo ngai tha zela thu soi te po chang tu nei ve ta ti chuan missionary chuan thu chu a hril ta khoi pathian hi lo ring ve tor u isua hi lo ring ve tor u ti chuan mala somang cheu chu tiang thu an mar sai lo ve na li sua chu ring la mal mi somang mo isua chu tak ni mal somang ti chuan nang ma ni thana turin engkim mai ti sak ve kang cheu chu tiang mal mi som do te ni da chuan pathian do lo ring ve to do ni pathian in rin don chuanin chonni in ser turania niruk chungin na in thokanga nisari nia in chol zelanga chuan nisari nia chuan in khomanga biak ina te la te in sahawanga pathian ne na te in tung trai ho thin do nia na tho rek te chu ha tha ka lo so da chu kan cha ka lo man rom do tak em la he hi lo so he thin do ni o missionary chuan an la sak tur chu hla pan apea ti chuan hla chu an sa amera chu phuna lo kal zela an la sak ngai rangat mai han sak chu an ning ta dewaniam naki no chuan đây cái đình khom tới bộ cần tùy bộ cả cần missionary hiện là bảo lục chụp mấy mấy gì á Isu và nó mà có vẻ là lâu dục cả là thì tới bộ cần đình về đó bộ lắm là mình đúng hả tới bộ giải đây vô định ở mua mía nghe các hiếm mà nghe các hiếm căng nghe này là ăn giải đòn này ăn khuang bu khan thì khuang khan vừa sẽ lại lên sáng chu lo hriatin a thin rim hle maya chu tianga a khua mi tena pathian an faka an beng cheng tho a lo hriat chu a thin rim hle maya pathian thoi ho te chu ko khom ta pathian thoi ho hi ka hol lo lo chu na tho lo tireng mai in om tireng mai nak tu ka bung ko kuli ni kal ha lang alal pa
thiên thu gần nội đó cho đi gần sẹp tất ta cụ lì chuan gần căng thể lầu mây nghe gần căng lầu mây ăn lal thu in nhiều đó nó mò lal thu dòm lo chú có khua tan ông mà cái tụng này nè chuộc ngà rồi giá đi nào các ngọc chuộc ngà là chú chút đi là đến nấu chuột tạc xì ở chuan cái ngày nay sẽ là vin bát thiên ring đủ tất chú anh ông à sẽ thun khó làm panin anh cái taroi mày à chú muốn ăn chuan bộ để anh khó chú ta bộ chuan bát thiên thu hill chú giống zelin anh ông à tu khát chú pulonga bát thiên tu hill chuan nula pu te ava tong fu ta lo maya ing tin tak nge ram zel do ni lo khir te tui lo mai thale do alo ring ro lali suwa hilo ring ro mal la so mang cheu pathian tui lo mai alo ring ro pathian hilo ring ro lali suwa hilo ring ve to ro mal la so mang cheu lali suwa hilo ring ve to ro mal la so mang cheu Kapuin mo saya. nang der khiling ka sai lo sia email sa thiên ni tu fa nge mai ni le ka ai ha yang Cái bụi cái tụi này là thiên ta à pulonga chu che boy le maya a sei tur zong po chu ti ti nula pu deng mel tha tak mai na a han ti ta ka chu a ham hai zo vek maya in nei to pa chu ni thu nge ni ran soi ni kapu hi phanom de even email sa ve ka pe thiên tu sai po ka thai hin mai do no lo pathian hi lo ring ve to ula lali suwa hi lo ring ve to umala so bang chu tin kan pathian tui kan sila yo ma le nghe thì mà sống nó chú mal som chu intan engkim ati sakang chu ina ni e đi anh nào ring về đó đó nè chu ti nga pathian thu an thil ta lo wa chuan an da hrul te pathian in mal la som saka sa thin khuwa mi te po chuan pathian thu an lo oi ve ta ani ge khati zong kha kalkitan group tena kan drama representing te ni ge kan lo ge Ole, kalau kita grup teh cuma kan lo mah. Serdion kah kan ini pevengan lem. Serdion, kan lo mah. Serdion nupo kah, kan itu lo mah. Saya kan cak ni tu mun le. Tangwa roda kemai hal tangwa kah. Omem omo roda kan le. Usai moi kah, lo kan boxe change. Kan ping te kan thei kil te to me ro da ka vai ha tang va le sui mo te kan so ma ni vain zoni kan hana zo chiang kuang ber of today antia chu tu ge ni kan din o om tak tak kan tam maya ipa ge ni che kan tuan ko sakang o kan puang ge zo chiang kuang ber of today chu men u men le men ani do na mi pa chuan la ruat puya tape recorder ron chip chuan kha ko in ong na loading sela ama hi zo chiang kuang ber of today ani a tape recorder hi del lo se an kherem o a zo chiang kuang ber ani Ilo mem, Yasmin. Ani zo chiang kung ber iti bet hoy. Yes man. Cho mẹ trên. Anh chồng. Mấy nào lại cắn chế đó là anh chồng bị mẹ thôi em. Sao tùy rồi. Hey, man, ani, tu na, u man ah,
nulal than kungi pia oh Oro steel camera kan thare lekin an pahin I thang la lok ve ka che acha chuan long man kan ning lo mai I pusara le puthasa wan halak pi ve lok te se ane lo mai zo jiong kong bar off today te pani hi acha dong turin ibo se la helang lo ula in pani in dong du na chuan in nakina in ti noi ngai sem me don ni chu le ai sai tu nei kan lo man lan tur hi sunga be be nia sen khan an panin an domanga atu zo nge kol don ka thelawa mi pai na chu sak sak ni me tia ma ro chu affair lo parang a me che zo nge kol se la pe thu zo nge kan ring ne ka an panin an domanga in ha na chu zo chuan a me che na kolanga chuan anin sem le don ni Kode angko ring Devin. Kan lo me. Kan thil ti tur zong te kan ti zo vek to ti tur vak kan nei to lo ba cho kan ei don to nga conference na bu number som hi le pathum na ka du berlal pa ti kha e kan sa nga kan sak zo na tong trai nei kan tong trai ru la nga
Dài không hả? Đã thử biết thì cái gì là
젠카 다이도네 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ